Lalhriat renga varte i zak lawm ni tih tur tumah hianin kan thlirin kan ngaithla ho dawn a. Zorimawi YouTube channel lamah hian a rawn dah chhuak a hei. Umm Zozia Studio a rawn ti a rawn ziak nghal kulh mai a. Umm Serchhip lampang product a nih hmel e. Umm kan ngaithla ang. Siam tun a tuan dan che a ni em Thu chunga zung tur a duan i nih lo kha Pa takin i hringnun kha hmang ve mai rawh. A khaih a, thu chu a tha dawn ve aw tlangval. Nia. Min lo la thiam teh u. A Umm a kai a kai a umm fiamthu chu an rawn thawh miah lo va marawh chu ka insum thei ngang lo a ni a la thu kha maw a engin a raw lutuk a engin a rawn ni chiang chawt chawt leh lutuk a aw tlangval aw thu chunga zung tura siam hi ni lo Nge mipa hi thu chunga zung tura siam kan ni lo hrim hrim a, a changkhanna atangin mipa mi rawn hau nghal nghek mai maw a thupuiah hianin gay leh pa til hla tih a nia hei mipa rawn hau nghal hmak hmak mai maw rawh aw. Ka lai te kha in ngaithla leh lawk teng a, a hmel nen a va inhmeh mai mai. Aw tlangval i nun dan kha han thlir te. Aw tlangval i nun dan han thlir te. Siam tun a duan dan che a ni em. Siam tun a duan dan che a ni em. Thu chunga zung tur a duan i nih lo kha. Thu chunga zung tur a duan i ni lo. Pa takin i hringnun kha hmang ve mai rawh. Van tu e, va tha ve. Ka pi chu ka pu a ni. Ka pi chu ka pu a ni. Tin tlangin nuihzat bura an hmang che. Ngaw rawh. Helai mi hi hei mipa kamis lo ha hi Thantluang a ni em? Eee Thantluang in ni tiraw? Umm khai a lung a va leng ve. High school kan kalpui ka classmate thin eee New Serchhip a PCR ah kan han kal ho rel rel lai aaa kum 20 a lo chuang der tawh mai leh nghal a umm. Khai, va lunglen thlak ve, PCR school te pawh mitthlain a hmu leh rum rum mai lawm le, Thantluang a, a niin ka hria, i ni tiraw, e khai a thianpa, lung a van leng ve, kum 20 chuang ka inhmu ta lo maw, e teh hlawl chuan a lunglen thlak ve. I hming tawpah dah tur ber pawh an hre lo. Hming tawpah dah ber pawh an hre lo. A i e eng ber hi nge i dah dawn? A nge i eng ber nge i dah dawn? Mipa ve si mipa han ngaihzawn chu a zah pawh hi i zak lo ni. Rawh lo ka duh lutuk he pa zai hi umm nia mipa ve si mipa han ngaihzawn e khai ang rawh a that a tha ka ti tlat umm hei sawi khan a hla chuan fiamthu chuan rawn thawh miah lo amaherawh chu kan tunlai khawvel leh Zoram pawh min rawn chiah piah ta hle mai hetiang thil hian gay maw umm mahni neih an an mahni neih anpui inkawp chungchanga kha kan buaipui nasa tawh mai a ni tunah hianin e khai a he thil chu a a tha ka ti tlat ngarawh ei eng nge ni a hlimawm min ti hlimna khami phenah khan tum hi a rawn neiin ka hria a tha tlat mai eh ngarawh aw ngaithla zel teh ang a chuan ngarawh lawk ka rilru awm pakhat chu a zai kha kha Famta ma eng a, a nuam awm vei tih a kha a nuam awm vei ma eng a kha maw? Min ti hre chhuak deuh rum rum, a hla kalphung te eng nge ni a a zai dan te khatiang engkim eng nge ni a genre rawn thlang a rawn sak ih ma eng a min ti hre chhuak rum rum mai lawm le e new ma eng a maw umm khai a van Ngaihnawm reuh ve a tha tlat mai a, chak chak mai a. A hmel te hi maw a pa tak. Nula nang pawh kha i bang bik lo. A hmeichhia lai vel lai kha maw. Siam tun a duan dan che kha han thlir la. Hmeichhia hau ve thung e. I anpui kawp tur a duan i nih loh kha. Anpui kawp tur a duan i ni lo nang hmeichhia. Pasal atan chuan mipa ngei nei ang che. Good. Ka pu chu ka pi a ni. Ka pu chu ka pi a ni. Tin tlangin nuihzat bura an hmang che. Tlangin nuihzat bura an hmang che. I hming tawpah dah tur ber pawh an hre lo. I hming tawpah dah tur ber pawh an hre lo. A i e eng ber hi nge i dah dawn? A nge i eng ber zawk nge i dah dawn? Hmeichhia ve si hmeichhia han ngaihzawn chu. Hmeichhia ve si hmeichhia han ngaihzawn chu. A zah hi i zak lawng ni. Eng rawh. A tha hle mai a he hla hi a kan mamawh umm umm a tun kan tawng lo haw lo sela hei mipa leh hmeichhia neih in neih in ang inkawp tih chungchangah hianin Bible a kan hmuhna hmasa ber chu umm Genesis ah khanin Sodom khaw chun khaw chungchang an sualna chungchangah khanin kan hmuh hmana kan hmuhna hmasa ber chu a ni tlatin ka hria tin a zir mite leh hetiang lampang chhui mite chuanin BC sangthumah khanin Mesopotamia ram ah te pawh khanin hei hi an hmu tan tih te pawh kha a awm tho bawk khan ka hria he thil neih neih in ang inkawp tih chungchanga hi Khawvel hian a buaipuiin a lo rei tawh mai a, maw kum BC ah hma lam eng eng emaw zat atang tawh khan he thil hi an lo buaipui tawh a, vawiin thleng hian he thil hian khawvel hi min chiah piah a, kan Mizoram Mizoram ngei pawh hi min luh chilh a, hei ah Mizo kan historian te mi eng eng emaw tena an chhuh an chhut dan leh an chhui danah chuan Mizorama hemi a bik takin umm eng nge ni tuai kan han tih mai maw khang ho a rawn in lan tan tirhna chu lian deuh leh tuaisiala te thawn thu a kan sawi thin tuaisiala atang khan a ni e tih te khitah Mizo Zoram kawt chhuah kan tih mai vangchhia ah te pawh kha an sual hnu te pawh hmuh theihin a awm tih te pawh kha ah eng eng mawi a zir mite chuanin an sawi an sawi bawk thin a. Chu tun kan Zoramah pawh hian he thil hi min luh chhuah nasa em em tawh mai a, neih in ang inkawp, mipa in a mipat pui a kawp a, hmeichhiat a hmeichhiat pui a kawp a, maw ka pi chu ka pu a ni a, maw ka pu pawh ka pi a ni, min la rawn ti ve mai ang, chumi khawvelah chuan kan cheng mek, kan hma bak chu tah chuan a awm tlat tawh mai a ni, chu chu kan rap lut mek tawh a, het chulai karah hetiang hla tha tak mai lo piang chhuak hi Umm e kei chuan a tha ka van ti em aw ma eng a thar a ni ringawt mai leh nghal a maw e hriat reng a. A van ngaihnawm ve aw a tha a zirtir tum a leimu hi a tha ka ti tlat. Umm ngaithla zel phawt leh phawt eng a. Ah Thantuan thianpa lung a va leng ve. Han in kawp chu a mak duh aw. An nui fanau an Kan ti leh lawk. An nui ngei kha maw. Han in kawp chu a mak duh aw. A mak duh aw. Kara fanau an piang har awm e. Kara fanau an piang har awm e. Ber pawh hmeichhia an ni a. Aw, chhungkaw pa ber hmeichhia a ni a. Chhungkaw nu ber pawh mipa an ni an ti. Chhungkaw nu ber pawh mipa. Ka pi chu ka pu a ni. Tin tlang nuihzat bura an hmang che. I hming tawpah dah tur ber pawh an hre lo. A i e eng ber hi nge i dah dawn? Nui in ang han in kawp chu a zia lo e. Siamtu pawh hi in zah lawm ni. Siamtu pawh in zah lo em ni? A va tha em, a va tha em. Eee khai hriat reng a hriat a var te i full support te pe che an ti tawp teh ang umm Kha a thunah khanin a i hming tawpah a nge i dah tur pawh an hre lo tih lai teng te kha hei Mizo chuan hnam dang hian an nei ve meuh lo a nia, mipa leh hmeichhia hming atangin inthliar hranna kan nei nghal a. Hei hi chu kan sawi rualin kan chhiar rualin mipa a ni maw, hei chu hmeichhia a ni maw tih theih nghalna tur chhinchhiahna hi Mizo anga nei tha hi hnam dang hi an awm kher lovin ka hria. Tun ang lai khawvelah chuan kan sawi la sawi hnu kha a hla pawhin a rawn tum kha a ni a, Pathian pawh a zawh awm alawm, siamtu pawh i zah lovem ni a rawn ti kha hei. Tunah phei chuanin Indian Penal Code in September ni September ni ruk 28 atang khanin he thil hi a phal sak ti mai teh ang, a phal rei ta a, neih ang inkawp kha an duh phawt te chuan maw anmahni pianpui ve a nia, sawi theih awm hle nem tih ang deuh khanin tih khan phalna a rawn pe a. Maura chu Bible-ah chuan hmun tam takah kan hmu a, Kristian lal Pathian nung ringtu tan chuan he thil hi a pawm theih thlawt lo a ni. Chu chu mi tam takin min hnial duh a nih pawhin min hnial ni sela. Maura chu Pathian hian mipa ah leh hmeichhia ah min siam a, mipa chu mipa turin a siam mai, hmeichhia pawh hmeichhia turin a siam mai. Ih tlema an mizia ah te eng nge ni a Barbie Mipa pawh Barbie a ni emaw kha lampang lo ngaina tlat te pawh awm thei a ni a, hmeichhia pawh motor lem te emaw maw an naupan tet atanga kha tianga mi mi ze danglam kha chu neih theih chu a ni ngei mai. Mahse kan mi zia hi maw mak deuh chu kan pianpui hi kan hormone lo danglam hret pawh ni sela hei hi a tih danglam theih. Ka pianpui an tih nan ka pianpui chu umm engte ka sawi ang. Ka pian chhuahpui ka rilru chuanin mi tual thah buaih buaih te hi a chak tlat mai a ni. Mahse chu chu entirna insual te ka hrat em em ta teh khin nan thisen te ka ngam em em ta a ni. Mahse chumi chu Krista Isua mite chuan a sual ngaihtuahna te nen lam a kheng bet thin tih a nia. Maw? Chuvang chuanin chu kan ngaihtuahna dik lo, keimahnia mipa ni reng si a mahni mipatpui ngaihzawn duh tlatna sual te, hmeichhia pawh a hmeichhiatpui ngaihzawn hreh miah lo chumi ngaihtuahna dik lo sual kha keimahni lo awm a nih pawhin Krista Isua mi chuan chu chu a sual ngaihtuahna ten a kheng bet thin a tih ang khan an kheng bet thin a ni zawk. Maw? Ah, nge ni, ka thinchhiat na na te pawh hi khen beh a ngai thin. Ka pianpui lawm ti ringawt ila, inthiam chawp ila, thinchhe em em ringawt ila, a ni thei miah lo. Mizo pasal tha ah chuan kan hriat kha tawh, Vanapa a pian tirh atanga Thangza chhinga mi thinchhe bawl lawk lutuk maw Pu Thangthuam ang deuhin mi thinchhe lutuk kha a ni a. Mara chu a rawn piang a rawn sei lian chho zel a, zaidam an zir ta a. Chuan Thangza chhinga mi thinchhe lutuk tia hriat kha Vanapa mi zaidam ber tiin a rawn chhuak ta zawk kha a ni. Chu chuan he kan pianpui kan mizia he ka pianpui ve ania kan tih hi maw chu chu kan ti bo thei. Chu chu in control turin Pathianah tan lak a maw chung mite chu a puih te pawh puih an ngai hial a ni. Khawvel rorel dan chuan pawm mah sela kan Pathian chungnung ber hian a pawm lo tlat a ni. A pawmtu leh hrethiamtu an tam avang ngawtin he thil hi a dik ta tihna a ni lo. Pathian hian maw a pawm ve kher lo tih erawh chu kan hriat a van tha em. Hemi chungchangah hian zirmite leh mithiamte pawh eng nge ni inhnialna tawp thei lo hi a awm mek a, an thu hi a insual ve reng bawk a ni. Chuvang chuan eh ka va sawi thui ve ah nge ni kan ram mamawh a nia rilru pawhin a lo vei ruk ve veng veng a, khami hla a an rawn puan chhuah takah chuanin a rilru awm te kan sawi chhuak thui te ve ta teuh bawk a nih chu eh a tha ka ti hle mai hriat a var te umm ma eng a thar new ma eng a kan hmuh kha a hmel zawng zawng te kha maw a men tawp ka ti a maw umm eh a ngaihnawm tu tum atan chuanin umm bye bye leh phawt mai u le.